Let's go let's go let's go Jela Rosa nen ngan lo leh leh ta a ni J&J aw a nuam leh dawn khawp mai a hmasa bera ka sawi duh chu Jela Rosanga hian a video kan play tan hma hian maw Jela Rosanga hian Mizoram record a rawn break a Mizoram record a rawn siam nghal bawk a ni chu chu eng nge kan tih chuan ani hianin Zan khat thil thu ah cheng nuai nga 2000 a hlawh chhuak a ni. Cheng nuai nga 2000 a tam rem rem khawp mai. Hei hi Mizoram record a ni tih ka chiang a. Tin, he record hi tuin nge rawn khum thei anga, engtikah nge an rawn khum anga, hei hi chu sawi theih pawh ni lo tunah rih chuan a chhan chu he record hi a pui khawp mai a. Kum tam tak. He record hi a din ka ring bawk a ni. Tichuanin cheng cheng nuai nga sang ni hi a tam a tam zia chu mi pakhat hianin thla tin cheng singli 10,000 133 point pathum pathum hi lo hlawh ta ang se. Chu chu thla 12 a hlawh chuan Cheng nuai nga 2000 hi a ni pha dawn chiah a ni. A thla khat hlawh ang tura han chhut pawh khanin a tam rem rem khawp mai cheng nuai nga 2000 hi chu maw? He record hi Jailer Rosanga hianin a rawn siam a ni. Pui khawp mai he thil hi chu a resa thinlung leh tih tak zetin ka lawmpui a. Tin, he record a siam theihna tur atana hma latu tam tak hi an awm a ni. A chhan chu hei chu team work a nia, mimal tih theih a ni lo. Aw hei chu a chiang. Chuvang chuanin team work a nia, a phena keinin kan lo hriatpui ve tawh lem loh leh kan hriat kan va hriat chian lem loh ang chi tena hma an lo lak tawhna zawng zawng kha a pui em em a ni. Chu chu chiang deuhin ka sawi thei lo a. Comment section ah hianin rawn comment ula ka lo pin dawn a nia. Khami firfia group in tih te kha kha ang zawng zawng kha chiang deuhin rawn comment ro. Chuan thil pakhat ka hau dawn cheu hemi video min rawn thawn tu te leh Khimi video a lo lang ve hrim hrim ka hau dawn cheu. Thu in sawi a, in lang leh duh lo a YouTube ah min lo blur rawh, lo edit rawh te in tia ka edit hman lo, ka edit hman lo aw chuvang chuan tihianin RS an a lawm thu a sawi na lai chiah hi ka react tawp ang. Ka hman lo khem emaw min hrethiam lo ka hman lo ka buai lutuk. Tlai a video min rawn thawn lai pawh khan enge ka tin hrem. Signature la kualin kan department ground floor atanga second floor a up down zak zak Dibrugarh hi a la vawt ang reng a tlai lamah chuan mahse ka up down nasat lutuk avangin a lum ka ti vek aw ka buai ve a ni khami kha chu min hriatthiam a ngai tunah hianin Jailer Rosanga RS-a hianin lawmthu a sawi dawn a ni hetah pawh hianin thu beng verh tak tak a sawi dawn a chu chu kan ngaithla kan riak ho ang tin a phei reng dawn lo nia hei pawh hi Ka edit tha a ni. Aw, a buaithlak thin khawp mai. Hei tal hi chu ka edit tha ve a ni. Concert ah cheng nuai nga leh 10,000 khan hlawh chhuak a ni a. Aw, cheng nuai nga leh 2000 tam vet vet khawp mai. Ropui leng ka hria a. Chuan heng hi keima thil tih phei chu ni hauh lo a. Mizoram mipui min duhsak tute zawng zawng ticket lo leitu te leh hla min rawn request tu te chungah khan lawmthu kan sawi a tawp lampang vel chu a rawn ngawi chho viau a mah chu hun kan neih loh zia te tirah a rawn sawi lawk vek a ih chuvang chuanin ih aw ka hre phah leh aw Mizoram pawn Mizoram pawna ih hmun hrang hranga ih awm te Mizoram ah thlak zawng zawng te mi duhsak te kan dawng a chuvang chuanin kan Lawmthu kan sawi tak deuh deuh a, inzarah tiang zat hi zan khatah kan hlawh chhuak thei a, a lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin thil pakhat ka zeh tel leh fo duh chu thil ka sawi fo thin a, hei hi thil pek chungchang hei dawn te pawh motor min pek a lawm tak zet a, ih amaherawh chu thil pek hi ih ka tia induhsak hi a ni tho a, amaherawh chu hei chu chuan tawp chin nei deuh se ka ti. A chhan chu ka dawn reng chuan kei pawn nakinah min pek thei loh hun te pawh la thleng ve ang. Chungah chuanin nangmahni ah beisei leh thil eng emaw kha ka nei tlat dawn a ni. Tih kha kan sawi duh a ni, rilru chhiat vang ni miah loin chu chu kan nuna tiang thil a thlen reng chuanin nakinah ah i thei loh hun a thlen ah khanin i kan rilru rilru ah hian eng emaw ni beisei leh phut taka thil nei tlat kha a awm ve thei a ni. Tuna thusawi khi amah khi a lawm lo tihna a ni chuang lo a, thil pek a dawn khi a sawi tum berah chuanin a thlawna thil dawn char char hi chuanin mihring rilru hi a lo soft theih khawp mai. Fight a fight a fight chhuah hi mipa tan hi chuanin a nuam a ni thil reng reng hi. Eng pawh ni se hna a ni emaw. Thil hrim hrim a hlawhtlinna hi a fight a fight chhuah hi a nuam ve a ni. Mipa tan chuan hetianga a thlawhna a dawn reng chuan RS-a pawh khi tuna a sawi ang deuh khan engemaw ho te te ah aw khatiang khanin ih engemaw ni beiseina rilru ang kha a put reng kha chuanin ama rilru tan pawh khianin a hrisel dawn lo a ni. Ama tan pawh khian maw khimi khi ama ngaihtuah chhuah nge hnianga a u leh naute a mentor ten an hrilh erawh chu ka hriatpui lem chuang lo a, mahse khitiang ngaihtuahna an neih thei hrim hrim a khi a tha ka ti, an hma hun kal leh zel tur atan pawh maw khimi khi a pawimawh, thil pek chu pe duh te chuanin in pe reng tho ang aw kha kha chu engmah a pawina awm lo, amah pawh khian a sawi tum a nih ka ring, engmah a problem a awm dawn chuang lo, amaherawh chu amahna a sawi tum taka chu amah te khi a rilru a kalsual a inhlau a nih khi. A sawi chhuak thiam lo te pawh ni maithei ni aw. Khi mi khi a inveng ve a ni, a theih tawpin. Chuvang chuan in thil pek te hi a tul a, tian mahni Pathianin leh nangmahni zarah tian Pathianin sum te thawk chhuak theiin min siam a, eng an ti ve chang chang rih phawt ang a, ih thil pek reng a dawn chuanin tak sawi ka sawi ang khanin huai leh puitlin hi har a ni. Umm, puitlin a har, haha dik khawp mai. Chuan tunah hianin inchhungah hianin Ah mi hian ka thil pek zawng zawng rawn la sela, inchhungah hianin inchhung lo lut tur hi ka thil pakhat mau lo dik tak sawi chuan chuvang chuanin keimah pawh huaisen leh chak taka ka kal theih nan chuanin tinkhai nangmahni zawkin min hriatthiam pui a ngai ni. A chhan chu nakinah mipui tam tak thenkhat in a mi thil pek a mi nung in nih khat te pawh tawngkam te pawh awm ve thei ni dik tak sawi chuan khang tiang zawng zawng kha min ti dawn ka tih nan ni lo a amaherawh chu Khang zawng zawng khan nangmahni bawk hian min venpui a ngai dawn a ni. Chuvang chuan thil pek te pawh nge niang tawp chin hi awm se la, chuanin Pathian zarah kan thawk thei a, Pathian in zarah nen nangmahni hian program leh thil dang tam tak min ngaihtuah pui char char a, heng zar zo te hian thil an la kal ve chho zel ang a, tiangah chuan eng emaw ni han englo lai leh englo lai te chu han awm deuh mahse han tlak kual deuh lai te chu tiangah chuan nangmahni bawk leh heng fans group hrang hrang a awm ten a min beng kap hram hram a, rah kha kan pek chho zel dawn a ni tih kha a kan sawi duh a tichuanin ah a tawp khah nan chuanin concert zan a lo kal zawng zawng te leh kan musician te leh ih ah a hmunah lo pawh youtube lama min lo thlir tu te pawh chutiang zawng zawng chungah khanin lawmthu a sawi tak meuh meuh a ni tih kha tawp khah nan kan sawi e ka lawm e. A sawi tha a sawi tha khawp mai tunah thu sawi kha in lo la kawi ange la kawi tur awm lo nia mi pangai in thu pangai a sawi a chu zawng chu ni mai mahse han ngaihtuah chiah bo la zan khat thil thu a cheng nuai nga leh sang ni han hlawh chhuah thei chu tiraw bon rem rem khawp mai hetiang thil hi Mizoramah hianin ka hriat phak ve chinah hi chuan in la thleng lo a ni tin A thleng leh ngem aw te pawh tih thei a ni. A thleng leh ni ngai chuanin tunge niang kha kha chu engmah sawi lawk thei loh. A ropui rem rem khawp mai. Sawi thawng khanin comment section ah khuanin rawn comment tawp rawh u. I detail deuh hanin ka lo pin ang comment section ah khan rawn comment ula maw ka lo pin ang. A resa pawh ka lawmpui khawp mai a, a kal leh zel turah duhsakna ka hlan a. A thusawi kha a pawimawh a ni. Amah pawh huai taka a kal zel theihna tur atan chuan tuna a thusawi kha a pawimawh khawp mai. Mi bulah chuan a sawi chhuak chuang lo a, hmana kan ina chaw lo ei khanin ka bulah pawh sawi tawh tho a he thil hi. Tuna khitiang thu a rawn sawi chhuak khi kei chuanin ka hriatthiam pui a ni. Inti teng aw khatiang zawng khanin han dah ta mai ila sawi belh vak tur pawh awm chuang lo a, ka hriatthiam pui a ni. Tin, ih amah pawh a inven lawk ve a ngai a, chuan a fans te hi in pawimawh em em mai a ni. Celebrity reng reng ih an lar theihna chhan chu Fans te vang a nia, fans ten an promote that leh promote that loh kha a ni mai a. Tin, an mualpho pawn celebrity hrim hrim hi chuanin fans an nei, haters an nei bawk a ni aw. Khami an mualpho pawn a haters te chuanin an an chet chhiatna emaw khatiang ang chi kha theh dar an tum ang a, a hming kha tih hliau an tum dawn a ni. Khatah tak khanin a fans te bawk kha, duhsak taka thil pek lo petu te bawk kha, khang kha inpawimawh leh dawn a ni. Chuan RS hi pawisa an in pek a, an in chibai lai kha ka kha riak ka chak khawp mai a, amaherawh chu ka edit hman lo. Aw, a pawisa petu chibai tu khanin a lang kha a duh vak lo khan ka hria a, heta message ka dawn dan hian maw. Chuvang chuan a buai thlak thin khawp mai. Hema tan pawh hian maw engpawh ni se, a pawimawh berah chuan Jel Rosanga hianin Mizoram record a rawn break a, record thar a rawn set leh a ni. Hei hi a pawimawh ber. An lawmpui a, kal leh zel turah duhsakna kan hlan e. Aw, comment section lamah hian tihian rawn khelh leh luai luai tawh mai dawn nia. A ropui in rawn lawmpui luai luai mai dawn nia ka tih dan chu maw. Cheng nuai nga 2000 zan khat thil thu ah i fans meet and greet leh a pa tribute concert atangin aw a pui khawp mai. A lehkha tih zawng kha han ni teh se. Video leh kan inhmu leh theuh dawn nia.